Awle, tun tuma kan movie en ho tur hi Lindai hringnun zin kawng a tak beh chhan an siam kha a ni a. Sangkha zakua sawmsarih chho velah khan Lindai hi puitling film star niin a lar vet vet khawp mai a. Porn industry a luh dan leh a tal chhuah dan kan en ho dawn a ni. Lindai leh a thiannu Patsy chu intihlimin skating ring ah an kal a. Lindai hi kum 21 chauh a la ni. A thiannu Patsy chuan local band ho zai chu enin dancer an nei lo tih a hre thuai a. Lindai chu sawmin an han lam a, a thlawnin band ho side dancer ah an tang a nih ber chu. Chutia nula duhawm em em pahnih lo lam chu tlangval pakhat chak chuan a lo thlir ve reng bawk. Lindai leh a thiannu chu haw an tum a, an lam lai en rengtu chak khan lo biahin inhmelhriat tirna neiin sum tam zawk thawk chhuak tura lam an duh chuan kawng a hriat thu an thian dun chuan a lo hrilh a. Patsy chuan hriat chian a chak khawp, Lindai erawh chuan engte ualah a ngai lem lo. Zan khat chu Lindai te thian dun chu Chuck an hmelhriat thar nen chuan party turin an chhuak ho va. Chuck hi a lo zei phian si a, Lindai nen chuan inhmel duhin an inkawp chho a. Lindai leh Chuck inngaihzawnna zin kawng chu tan a lo ni dawn ta a ni. Chuck chuan Lindai chu thlahin Lindai te inkawt an thlen chuan Lindai a lungngaih hmel hle. Chuck chuan a chhan an zawt a, Lindai chuan kum khat kal ta a fa a neih thu leh a nu chuan nula ni turin a la duh si a. A fasen chu midang hnenah a pek thu an hrilh a, Lindai hian a fa chu khawnge a awm a tuin nge enkawl a hre lo a ni. Chuck chuan lo hnem vatin a hmangaih thu leh a nu leh pa chu hmuh ve ngei a duh thu a hrilh a, Lindai chu thlahin a hawsan ta a ni. Zankhat chu Lindaiin Chuck chu an chhungkaw bula zanriah ei turin an sawm a, Chuck chuan sipai a tan thin thu te sawiin Lindai nu leh pa rilru hmin zan a tum bawk. Lindai pa pawh hi sipai ni thin a ni a, an fanu bialpa chu an duh hmel viau mai. Chuck bula an fanu Lindai leng chhuak thin pawh chu an ngaihtuah lem lo va, Chuck hian tawngkam a varak tui thiam bakah Lindai nu leh pa lungkuai zawnga khabe sep a thiam em a ni. Chuck chuan Lindai chu a chenna inah hruaiin stratut a tum a, Lindai hi fa nei tawh niin a dul a rang ruai tawh bawk si. Chungte avang chuan a bialpa Chuck hnenah chuan a inkil tawih viau mai a. Nimahsela, Chuck chuan i dul rang hi nangmah ti danglamtu che a nia, voh bik i nih chhinchhiahna a nih hi tia hrilhin hmangaihna an chen a, tunah hrih chuan inthen leh mai mai an tum lo a ni. Lindai chuan Chuck a vei ngut ngut bawk si a, a nu leh pa chhuahsana Chuck bula chen chu a tum ta a. Chuck pawn lo rem tiin Lindai nen in khatah an cheng dun tawh dawn a ni. Lindai leh Chuck chuan thenrual tha te sawmin an chenna inah party an huaihawt a, Lindai te thian dun pawh an hlim khawp mai. Patsy chuan Chuck a hmuh mai loh avangin a va zawng a. Chuck chuan sahaw puitling film lo enin Patsy chuan mak a ti rilru hle. Chuck chuan Lindai thiannu Patsy chu zem buai tumin a melh ui re vel a, kiss a tum bawk. Nimahsela, Patsy chuan thiante bialpa chu a ti thei thak lo, rang takin a kalsan thuai a, Lindai erawh a hrilh lem lo. Lindai chuan a bialpa chu va hmuhin Chuck chuan puitling film ama channa a lo en a, Lindai pawh chuan mak a ti ang reng khawp. Mahse, a nunhlui te a ngaihtuah kir a, engte ual a ni bik lo tih inhriain thik thu pe chhe ngam lo khawpin nunhlui a nei pawr ve si. A vawi khat nan puitling film chu an en dun ta a ni. Hun a liam a, tlangval zei chak chuan Lindai chu nupa nun leh a kaihhnawih thil chi hrang hrang a zirtir a. Thlaruk a vei meuh chuan Lindai chu zei hiam hiam tawh tak a ni. A dress a rilru engkim chu tlangval zei chak chuan a thlaksak hlawk mai a. Lindai chu a bialpa avangin mi tha lo leh zualah a chhuah phah dawn ta a ni. Hun a liam a, Lindai leh Chuck chu an innei ta nge nge a. Nikhat chu call dawngin a bialpa Chuck chuan police in min man a, pawisa kengin min rawn la chhuak rawh tiin a rawn hrilh a. Lindai chuan rang takin police station panin a bialpa a la chhuak a. Chuck chu police in an manna chhan zawtin Chuck chu soliciting prostitution avangin police in an man hi a lo ni a. Mi awm tha hle hle lai sex hmang tura sawmin pawisa pek a tum a, hmeichhia chuan case file in police in an man ta a ni. Heng case ah hian dollar 10,000 chawi a nih loh vek pawhin thlaruk chhung lung in tan theih a ni a. Chak chuan a hmingchhiatna thai reh tur chuan dollar 10,000 a chawi a ngai a, a nih loh vek pawhin thlaruk lung in a tan a ngai dawn a ni. A nupui hriat lohin mipat hmeichhiatna lamah case rit tak a nei ru a, Lindai erawh a hrilh vek lem lo. Nikhat chu Chuck chuan Lindai chu puitling film siamna hmunpui lamah kalpuiin Lindai chu sum siam nan hman a tum tan ta. Lindai chu interview in director duh zawng a ni hauh lo mai. Lindai chu an duh aiin a cute a, bakah a tawngkam a zia engkim chu a innocent lutuk tiin an hnawl a. Lindai pasal chuan Lindai nen an nupa nun hmanna video a lo cover tawh chu entirin a pasal zarah a lo zei tawh khawp mai a. Director chuan Khumlaizawla a zei tih hriaiin i he lovin an next project a chang turin a thlang nghal a ni. Puitling film siam chu tan a ni dawn ta. Lindai chuan an film siamna tura sum tumtu ber Anthony chu hmuhin, Anthony chuan Saho hi sum investment na tha ber a nih thu leh a hlawk thu a hrilh ve luam a. Lindai chu it awm leh khaw loh hmel thei ang berin an chei a. Nimahsela nupa khuma hman ang ngawt kha a nih hmel loh. Midang awm lai a nih bakah camera hmaa nuam han chen tur chuan a zam ve hle mai a. A chanpui tur pa chuan rawn hmuhin hna awlsam leh tha tak hlawk bawk si a nih thu te rawn hrilhin Lindai rilru hahna chhawk zangkhai a tum ve bawk. Shooting chu tan a ni dawn a, chak awm ve avang chuan Lindai a zam hle mai a, chak chu chhuah tirin shooting an tan a, Lindai chuan a puitling film hmasa ber a puitlin ta, a stage name ah chuan Linda Lovelace tih an phuahsak a. Linda Lovelace angin puitling film siam hna chu a pasal nawrna avangin a tan dawn ta a ni. A pasal chak chuan Lindai chu a lar anga a chan mai ang tih a hlauthawng leh hnuhnawh a. Nimahsela director chuan a nupui zarah mi hausa tak a nih tur thu te hrilhin a rilru put hmang a thlak leh ta. An nupa chuan Lindai puitling film siam hmasa ber chu enin Lindai a lai lek lek mai. Puitling film tihah hian pawn film pangngai ang hi a ni chiah lo va, film pangngai ni siin sex scene tam deuh ang chi kha a ni a, Lindai chu kar lovah a lar thuai a, a zeiin a hmeltha si a, a pasal nawrna avangin puitling film tak tak lawh chilin sum tam tak a thawk chhuak a. Seventies chho vela sap mipa hisap nasat ber a ni hial awm e Lindai hi. A pasal chuan a zia a chhuah chho zel a, Lindai chu sex hmanpui atan leh sum siam nan bak a duh tak tak lo tih Linda-in a inhre tawh a, kut a thlak a, a ui reh san reng bawk. Linda-in thik dawn se mipa dang nen puitling film an siam ve bawk si. A nun chu a ningin hrehawm a ti hle a, a pasal chuan inzawrh tirin mipa chi hrang hrang a mutpui a, a pasal chuan sum siam nan a hmang a ni ber. A nun ning lutuk chuan a nu va hmuhin a pasal then a duh thu a va hrilh a, a pasal chet dan a hrilh tel bawk. A nu lah chuan a pasal chu dawh hram hram turin a lo ti a, nupui tha tak ni tur leh a pasal thu thua awm turin a lo hrilh ve bawk. An fanu hian enge a tih thin an hre mumal lo a. Linda-i a nu bula tlan lungawi lo chu a nu chuan a pasal hnenah kir turin a ti a, Linda-i chu a haw leh ta. A ni. Chuck hnenah chuan puitling film siam a duh tawh loh thu an hrilh a, a pasal lah chuan a lo rem ti lo nasa. Sum a hmuhna tur a nih chuan a nupui film siam mai mai chu engah mah a ngai lo a ni. Linda-i chuan puitling film a siam zel a, pawisa a thawh chhuah ve lah chu a pasalin hmeichhe dang kawp nan a khawh ral mai mai si. Linda-i chu a larin a hlawh chu a pasal chuan Anthony hnenah sansak turin an ngiat a, an la punsak zui. Nupuite inzawrhna hlawh sansak a ngiat a, mipa danglam leh mak tak a ni ve chak hi. Zankhat chu puitling film star ve tho chuan Linda-i a rawn bia a. A pasal chuan i man zat sawi la, khawsak pui rawh inah ka lo nghak ang che tiin a nupui chu a hrilh a. Lindai chu an inah haw in a pasal a lo awm hauh lo mai. A nupui thawh chhuahin nula hotel ah a lo riahpui leh chu niin Lindai hian hre vek mah se a tuar mai tawh a ni. A pasal hian puitling film a siam tir bakah KS ah a siam a, Lindai chu inzawrh tirin a sum khawl a ni. Zankhat chu Lindai a pa in rawn bia in puitling film a siam thin tih a hria a, a luh thuk tak tak hma a chhuahsan turin a hrilh. A fanu chu nungchang tha leh fel tak a nih thin thu te hrilhin Linda-i chuan a pasal chet dan chu hrilh vek a tum a. Nimahsela a pasal leng rawn haw in call ti tawp nghal turin a hrilh a. Linda-i chuan puitling film chan a duh loh thu a pasal a hrilh a. Nimahsela a pasal chuan a phal lo hrim hrim, a sum hnar a ni tih a hre chiang em a ni. Lindai chu hotel ah hruaiin tih luihna hmangin puitling film a siam tir leh a, Lindai chuan a duh vang reng ni lovin a siam leh ta. An haw kawngah chuan tlan chhuh an tum a, nimahsela a pasal chuan umzuiin a man thuai a. Police lo langin Lindai chuan a chunga thil thleng chu hrilh a duh khawp mai, nimahsela a pasal a hlau si. Chu a chhapah police lah chuan a puitling film chu lo en ve thinin a fan a lo ni a. A signature dilin Lindai te an haw ta a ni. Lindai beidawng lutuk chuan Anthony chu hmuhin a pasal chet dan zawng zawng a hrilh vek a, tihluihna hmanga puitling film chan a duh tawh loh thu te, a pawisa thawh chhuah engkim a pasalin a khawhral thin thu leh chan pakhat mah a neih ngai loh thu a hrilh a, Anthony chuan a lo khawngaih kher mai. Chuck chu a bodyguard te nen sawi sa hrepin Lindai chuan Chuck a then thei ta a ni. Kum ruk hnuah chuan Lindai chuan pasal fel tak neiin fapa duhawm tak an nei a, Chuck erawh kha chu an inthen hnu lawkah porn star tho nupuiah a nei ve leh bawk. Lindai chu lar zelin a chanchin inziahna lehkhabu te chhuahin interview na hrang hrangah puitling film siam tawh. Talchhuahna hre lo te tan thu tha tak tak sawi mi tam tak a pui a, a vanduaina chu vanneihna a chantir a ni. Linda-i chu 2002 khan kum 53 mi niin car accident in a boral a. Linda-i thih hnu lawk thla thumah chak chu lungphu chawlin a boral ve nghal a ni. Linda-i hian ngaihzawng a nei fuh lo va, a ngaihzawng neih fuh loh atangin a nun a buai chho a. Amah hmangaihtu hrethiam loin a chak lohna hmang tangkai a, amah hmang tangkaitu mipa a tawng leh zel a. A nun chhe vekin khawvel awm chhungin internet khawvelah a thlah te thlenga en tur a saruak video a hnutchhiah tawh dawn si a, a pawi tak zet zet a ni. Chuvang chuan mipa lo fimkhur la, i bialpa kha i pasal a ni dawn lo tih hriain awmdan chin tawk hria ang che. Saruak video hi fa i la nei dawn tih hriain hetiang nei lo tur hian lo inveng hram ang che aw.